thilmak tak tak a thleng thina thilmak a thlen chuan mi tam tak a thawng a sawi a hlawh hle thin tuna thilmak te hi chu a ruka mahni te a ton te ani tlangpui a mase mi tam takin mahni a pai reng bik lovin an thil ton mak te an share teuh mai a chu karon share chhawng le dona han ngai thla I inchhir ka ring lo. The sunburst flowers calling on warm days overdue, but Zing khat chu alahma ang renga kanu in kan u naw school kal tur min thla a kara kan chuang thapa kan tlan me ka mi mu tur po anom manglo red light ron enga kan dinga aron shin le ma lok chuan eng de umain mi pakhat film langtlang the hi kan kar ma chuan ron kal tlang ani chu kamak tilu tuk chu ka tho ka hip ko ka engma ero chu ka soilo kanu chuan ka bengbula I muve mi aron ti ma chu tha te hi ka ring lem lova ka u naw te po kara khanan oma engma an muve lo ma se kan bulvela khan mishing tu emo om se chu kan mu swala mo kan ti thei ma se tu ma mu turan om box si lo kha amak le swal na ani kum so ma chuang to a kanu nen chuan kan thil mu kha kan la thei hil lova makve tak chu ani ka ton ang deuh tonga mu hian om ve nualin ka hria he ka thil ton hi hengzinga pakhat hialo ni ve reng mai ka bial nu hi ka ina ka bedroom a in buala a in bual zo chuan bedroom a chuan min ko luta dar thalanga chuan kutthla dang lam tak hialo oma keima a cheng ka nia kum ni vel chu bidang tu ma ka ina hian an lut ngai lo he kutthla mak tak bula hian kan kutthla lang turin kan da ave ve chin chu kan pahnih kutthla alo ni reng lo midang dai kutthla ni tun thleng hian engtin nge kha om kala hre thiam theilo wai kha chu na thokin ka chuak dona ruma ka in thlaka ka ke kor ka thak dona ka kok hren ka phoya ke kor dang ka hata a mase ka kok hren kan hreng le tur chu alo om ta reng lo ka ruma hian tu ma anom hek lo minute som vel bor lai chu ka songta ka phel pa khan chuata ka da mai sia mak takani kum so matling to a he ka bel thi ka mule to ngai lo he ka thil ton hi lom kalano pang angrenga in thar kan lwa dona in zwar tu chuan kan in leitum chumin han ko mu kwal vela kanu ne nan en kwala ka tel ve zela hedi la hian room sen no fe ka hnoi ka wa mu a achunga chuan dressing table var oma ma a nula pakhat lo thu a min ron bai le ngala kanu chu tunge ti ka zo chuan min lo chang thawak lo min ko mu vel tu ne nan in shil buai boxi a chuan mak deuh chu in chu kan lua lut ta a room pink ka mu kha alo om reng lo rong sen no reng alo om lo boka ka soina in ka chung te chuan an ngai thu tak lo khop mai kumtam vak lo liam ve ta a ke point high school ka kal ve to a kan in kan han ti fai vela kan siam thara kan master bedroom wallpaper chu thak kan tuma kan khok chule abang chu alo sen no vekti kan huta tun thleng hian ka soi zong po hian min la thong the kum som pahni kani lai hian te ho di la ka thian nu le anu le pa te nen kan kala aria te kan ria ka ni kha chu ka thian nu nen chuan bowling turin bowling alley kan pana konga kan kal me ka kongpui kan ka na nga ya kongpui sira apong lai chu kan ra pel to a kongpui chin chia kan om to chuta chia chuan kar chu ron tlan ta thut mai min sungei donin ka hria ma se kan pani chuan kongpui sir ponga tak chuan kan ding chho thut ani kha rang lutukin kan in en ngal iswanga mi ai nangma mi nilo kan ti ho a khamini kha chu kan makti lutuk kha kan pa ngai theilo engtinemo tha emu in min pom kang thut ang turin force tha engma kan feel chuang lawa kan shelo kongpuya kan ding lo thutani ber mai elementary school ka kalai khan inrin ni tlaya piang hian mumang ngai hlir kamang thina zanlaya ka har zia le ngala chuta kaluak zia bok kamu mangla chu engemaw thil thleng po ni lo number tam deuh hi ka mu thina muntin renga number hlir ani mai
enge zia ka shelo in rinia piang in mumang ngal hlir kaluak zia boxi ka ngai toilet le a thil thleng pal mai nge ni ang ka she thiam theilo amak lutuk kano pan lain Statue of Liberty a hian ka kalto tlatin ka in shia a chan chu ka kal hun vel kha kalangai to le thei tlat Statue of Liberty a hian ka pa in min ko ki chuana New York City khopui moi tak lewan moi tak te ka mu kha kala shia longa kan chuan te ka shia khaminia lancha kan e te kha adang po kala shia mase ka chung te chuan New York City a voi khat ma kala kal lo thuan soi boxi kumsom ni pathum ka ni veta a Statue of Liberty a chuan ka kal veta ma se mak deuh main a hmun te chu kala shevek ka pa ne na kan kal lai ang tho kha alani primary school ka kal lai hian kan school cafeteria hian lunch huna piang in bong nu te kan dong thina no sen a hring le a pawl a tam maya a eng hi pakhat chia oma a hlu beramoti turin kan in chu sup zela zan kha chu kamu manga kan school thingpui dor te chuan no eng an lo nei bel nual maya atuka school ka vakal chu makka tilutuk cafeteria chuan no eng za chuang alo ommole sleep paralysis anti hi kanei ve a mangchhia hi kanei reng maya naupang mai kalani kongka bulading sang tak ama chu sen vek mai hi kamumanga hian ka mu sia ka hlau em lo ma se ka ngai to na hian a om reng thina bugimen ti in a ming ka phwasak nge a ni kha chu reddit ke en mai maya mi pakhat sleep paralysis nei ve tho hian amumanga mu thin le malo zia ka alo post ka muta kamumanga ka mu ang chia alo ni chu makka tilutuk comment ka chiara hetiang chia mu hi alo ve nual ti kala hriat bel zui ara pom du khop mai voi khat chu mi pakhat ka hriat em po ni lo bula hian tuna hian ka utian in hual mek ka ti thuta polai takin tinge min shil khera aron tia ka shelo ka tia ka kal ta daya kha thil ka soi ngot kha ke pona chan ka shelo renga nirei lo te liama alo ni tak kha thil ka soi ni tak khan ka u mun la taka om chu a Mr. Right nen an lo in hual tak ni in kadil hlat bok nen belpa anei ti po ka lo hrewe lem lo le ngal kapa hian huan lam thil zorna lian vak lo hi aneya school ka ban hian check out lama kalawa thut pui ve thina dor khar thlengin ka om ve thin voi kha chu patling pakhat adum veka in thuam kot dum fual sei thatak mai ha hi aron luta kapa po run galpela min ron nui pa boka staff only room lama pana thil stock te thil thleng thar te kan da thinna ni wangin customer te lu tir kan rem tingai lova akal zela ka ena staff only room a chuan lu ta thut mai dang turin kawazuang dewa kumsari mile kalani kalu chia tu man omlo khoi muna ma kalna tur danga om heklo kapa chu CCTV footage en turin katia dor khar nuwa kan han ena kazuang lai chu lang mase mishing tu ma an lang reng lo kan dor hi anwam katile to ngai lo ka thiante ina kalenga an garage kan om khom veka kan ti fai vela hemini hian mi an re em a motor tlan po mutor om manglova anu le pa te po an chuaka ina hian an om lo garage kan om veka ke chu ina in tur la turin kaluta hemi pa hian an zo te ka jong pa a chan chu hemini hian a re riawa kaluta an zo te ka kau chu puitling othum du hian miao aron ti ni chu ka beng bul taka azuanin ka zuanga ka tlan chuak ngal ka bula tu ma an om lo ina khan puitling an om hek lo puitling mai po ni lovin tu ma kan om lo tun thleng hian ka hlau top theilo ole ka soipa hian lo mit thla zela I thian nu nen chia ina in oma in chunga in oma in thiari du'a in hnuaya in thiarna a om sia I thianu chu shila minron kalpuiro bathroom bul thutna khan minron khak ve shim ro itia in chuka nangilut ta a I thianu chu bathroom kot thuthenga chuan a lo thu a
rei vak lawa karen in nei lo ta thut mai in chunga chia light a awm bawk sia ma se karen nei lo ma ula thla a eng em a in po a eng ria ya I thian nu chuan eng ka han la lawk ange atiri hria ole ti in I changa in thiar zo ve ngal maya I chhuah dawn rualin I thian nu step a tlan chhori po I hria a ma se bathroom kawngkhar ri hawng chi a kawt a thutna chuan I thian nu chu a lo la thut ho si